Ukraine le Russia in do na chuan zuala pan zel don ni in alang France chuan Ukraine chu Mirage sang ni chuang fighter jet a supply dona chu mai baka Ukraine pilot te po azir tir don bok ni in a soi President Emmanuel Macron chuan France in komin ni puilo thleng tura hian Ukraine hena in do thlona Mirage sang ni pe ka tum thu le Ukraine pilot te zir tir na pe ka tum thu a soya Mr Macron hian engine pakhat nei jet fighter chu engzat nge pe ka ni don ti a soi lawani engtika nge eng financial term bera nge pe ka ni don ti a soi lawa heti lai hi Russia le France in lei chi na chiat lai takani ve boka hei wang hian Mr Macron chuan Ukraine an ram si peita da thei an ni thu a soya ma se Moscow lam chuan France si peita chu Ukraine ramatiran ni chuan Russia tan legitimate target an melma anga ngai an ni tur thu in a vo ne heti lai hian Vladimir Putin chuan khotlang lamram Ukrainian an long range missile manga Russia ka phalsak tu telaka phubala ka tum thu a soi Putin chuan Russia in khotlang ram om mun hlataka om hne na te emo Ukraine ram melma emo te hne na heti angral thuami pedon ti a soya a soi zel dan chuan Russian Federation do zonga indona an hroi lut tian mu chuan chu tiang boka ti ve tur chuan dingna an nei thu an soi ani he thil hi a thleng ani chuan har sanna lian tak a thlen theina konga in hong don ani ti in Putin chuan kumtin St Petersburg Economic Forum an nei na soi ni Israelin ninga ni jing khan Gaza khotlang lama Palestinian te chena tur skula bei puyan thlaka mi somthum pathum an thia mai sia le no pang som pahnian tel ni in tual chung health official te chuan an soi Israel si pai te chuan Hamas fir fiak te chu school chunga train an bei ni in an soya Israelin a bei pui thlak na ti pun zela wangin Palestinian te tan I numhimna a har sa sot le a ni khat kalta khan si pai te chuan Central Gaza ground and air assault tharan puanga chuta chuan Hamas fir fiak in hor khom le te chu an zui ni si pai te hian ama an lo bei to na Gaza strip mun thren khata voi tam tak an ron bei le ta hei hian Israelin thlaria don bei pui thlang na halo kal pui to chung po a fir fiak pol te chakazia atilang chiang le ani he in bei na thar a thlen la ya mita mutu te le damdo in ho tu te chuan jinglam nor hoi hotna an nei na United Nations Agency for Palestinian Refugee acronym UNRWA tia hriat Al Sardi school chu bomma bei ni an soya skola hian Palestinian Israel mi Gaza marlama bei pui thlak na le bompuak na sa tak thleng wanga tlan chiatan fuan khomani ti in a soya hospital hian atira chuan he school bei pui thlak na thi jinga hian mai chia pakwa le no pangsom palian tel ti tar langa hospital ruang dana en dik nuwa record chu siam thale in thi jinga hian mai chia pathum no pang pakwa le mi pa somni pakhat an telani ti na tar lang ma se thil chiang taka hriat alom lova Associated Press reporter pakhat chuan ruang te hi a chiar to a ma se ruang khu nuwa chuan an ruang te hen phal saka ni lawani Central Gaza bei pui thlak na sang sanga mi som pangai nu nan chan to a an vai deuh tho in mi pa an ni Gaza City tang in son chuak school in khuar Ayman Rashid chuan masail te hian chung kom na building chhong ni na le chhong thum na classroom te adeng fu ni na soya mithi panga ruang lak chuana po apui ve thu a soya anjinga chun putar pakhat le no pang pahnian tela anjinga pakhat phei chu a melpo mutla kom lo thu a soi athima electric om lova har satna tok te chan chu atumin kan beina sa hle ani ti in Rashid chuan a soi ni Israel si pai thu puang tu Real ADM Daniel Hagari chuan fir fiak te hian classroom pathum chunga tregin che than thoa bayan tumti concrete intelligence mangin precious strike an nei ti a soi ni an intelligence le surveillance in Hamas compound chunga chuting classroom chunga chuan mai chia le no pan om lo ti a hriat tir nuwa strike hi an nei ni ti in a soya
Hagari chuan room pathuma hian firfiak ni rin hlel mi somthum chuang anom ti soin sipai te chuan an zinga pokwa tha an ni thu an nem nget ti a soi chuti rualin an hming le thalak tarlan na slide an pho langa sipai thu soi hi fin fiana danga pelawani he nor hoi hota wanga thi te hi abul hnai om deral bala a al aqsa martar hospital a thlen puyan ni a darkar somni palikal ta tanga central gaza bei pui thlak tran ani tang khan ambulance da chu ti chhiat alo ni to ni ti in omar ardaroi photographer na thok chuan a soi online na video dar zinga hian hliam tur enge muza chu damdo in hnuailama en kolan ni ti langa hei hi gaza medical ward ta mi pui tam tak omna hmuna thil thlengani hospital tamzoka electric an tla chama achan chu staff 10 generator atan fuel supply an nei to lo wangani heti lai hian damdo in chung chu lungai nei na khata borok chu chhle ani he school hi nezarata oma kumsang khazako somli pariata Israel siam gaza ral clan kem sakto tam tak zinga pakhatania chuti lai chuan Palestinian mi sang tam tak chu an tlan chia an chena ina tangin no chuan nia chu wang chuan chulai hmun chu state thar lo ni ta ni footage sa chuan damdo in kota ruang te chu blanket emo plastic bag a khuin an da tlar dul maya hospital bula Palestinian chen na in mundanga son Mohammed Al Karim chuan ruang zinga chuan mi then khatin an hmangai te ruang an zon lai mu thua soya mai chepa khat chuan medical worker te chu afapa chu chung ruang an tuam chunga chun omlo en turin ange na ni ti na soi UNRWA Commissioner General Philip Lazzarini chuan exapo sa chuan school hi hriat tir nom lova ka ni a helai mun hi mi sang rungvelin khorna mun ani a UNRWA chuan hein beina thlen lai hian achunga hian ral thuam keng pol an omlo fin fia theilo thua soi gaza rampuma UNRWA school te chu indona in trana tang khan chen in anga luan nia hei wang hian heram chunga Palestinian maktadoi ni le point thum te chu indona na sat chho zela wangin an chen mun atangin son chuan ni karm sa khan Israel te hian khotlang lam kho poi rafa UNRWA facility bula bei puyan thlaka Hamas fir fiak te bei an ni thua soi chulai hmuna chuan kang maina sa takena chuaka chung ko tam takan tlan chia he thil hlenga hian mi somli pangai nun nan chan ani he thina thleng hian rampuma lung oilo na thlen tira Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan he boina chuak hi an thil ti le an thil tumani lo thua soi Israel chuan me thlatir lam khan rafa sipaya tira ma se heng sipaya tirte hi an tamlam bit thlia ve kan ni thua soya heng sipai te hian khopui lai hol lama che tan la me ka ni he bei pui thlana kalpui ni tang khan mi makta doi kha chuang zat chu rafa train an tlan chia gaza khotlang lama pon in kem siama an oma mi then khatero school le ina te an pung khom bokani